Sian po lo langin a office a chuan lo boy ve hle a ama te chuan mi pakhat nin loin callin chu pa chuan dinari ke dun te ang ti in lo som ani po chuan aning deuh nen ole ti in lo pom ve mai restaurant lo langin nuan le afa te po an lo om ve a an pian cham lo ni in an lo lom hi alo ni an hlim ve hle sian te pahni po an lo lu ta yona chuan anu hne na anu ka zuna chua ka lo ti a una pa chuan ka lo kal pu yang se ti in lo shil wat mina po chuan ole heta ka lo nga kang che u ti in akal tir ve maya sian te po an chut na lama an kala menu chuan en ngal akal pui pa chuan washroom ka wa mang lo ka nge ti in akal sana akal tu le yona te una lo chuak chu wa in mu in mi panau pang zok chu apiai deuh vak shia no pan lai ni in va in ang tak ti in ani la chuan a ke lo ra sak an tlan dai le ngal an le chu anu hne na yona chuan anu so ta mi pa pakhatin min lo ti dinga unau pa hi apiai ya a han ti makalo ti hle ma se a unau pa zok chuan lo soi le vatin tunen nge in va in ang tak min tia ma se a ke ya ka rap vaka kan lo tlan san dai a lo ti a mina chuan arel ru chuan engthil nge ni ta ang chu pa chu an pa tak tak mel shot ni in an pa dik tak po hi heta om ti na em ni ti in arel ru chuan an ni hi afa te ni ti a shat bai chuan ka hne na chang min chu sakatum nge om si a ti in afa te hne na chuan ho a rot ta ringot yona zok chuan tinge engma po kan le ai si lawa alo ti ma se anu chuan ina ka siamang che o ti in an present chu aken ti ra kalantum chia ti ya lai ta run thim an hlau chu anin pom khom cho ya aron en le chuan host chuan thurun puangin mi puite ne na chuan in zawa in kan restaurant anniversary ya in lo chola wangin kan lom hle mai game chete kan na yang ti in loman po om do ne an ti chuan yona chuan enge loman ti in lo zot host chuan teddy bear lian takani tur thu chu alo so ya anu hne na chuan ka du ve tel ve yang u ati le tlat alo she hle a ma se afa pa te reu chuan nu yona in teddy bear du si a tel ve ila game a khelo na po arei to alo ti mina po chuan alo rem ti a ani chuan kan khel zuayanga an zo vele kan ho nga lang alo ti yona po ahlim hle a mina chuan an pahni chuan lukhum khum tirin ti chuan midang ten an mu thei vak lawanga ti in apadik ta khan lo mu ang ti chu a hlau hle a mi pano pang sok chu vakalin an game khel tur chu avala a han lang chu shian le a chan pa khan an lo mu a chan pa chuan so se ente alo ti wat a han mu chu a ma a an lawin su to wang khan khami pano pang kha ani ti a shenga la a chan pa chuan washroom bula ka to ka ini nang ka ti te mai nya o alo ti chutaka ra no pang chuan shian chu uncle ti in larun bye bye zui anu telama chuan tlan phei nga la an game khel tur chu ava pe mina chuan alo chiar ma se mi popui ting an pa tur an ma mo wang chuan engtin nge kan khelta kang ti in an ru chu aboi hle a anu enge ni ta a han ti ani po chuan alo soi ve maya afa pa te reu chuan keiman mi papui tling kan pa anga chang tur kan zonga nge ti in akal ngal shian te va panin ane na chuan pate ti in an pu in chu awange na ani chuan tinge ipa in sha se poi atilawang mo alo ti a chan pa la chuan alo chai ngota no pangte chuan ti don lau kan pa po kan shelo ti in akaya mina te omna lama chuan a kai phei an va thleng chu shian le mina an hanin mu chu makan ti ru hle a Mr. Tang nang mo alo ti ani po chuan nang mo alo ti mina chu alai ru hle a yona la chuan anu pate hi sha em ni una panen hian an vain ang em alo ti mina chuan ngoi mai ro ti in alo khap Mr. Tang ka ti palutuk ka fa te hian an lo ti boy cha si a alo ti ani po chuan pasal inei ti ka lo shelawa an ni hi ifa te mo a han ti ya ani po chuan pasal ka nei ka ti lo chuan in nei ma a fan ya mi kholo dewa min ngai don si a ti in pasal nei thu chu alo soi ta ringota shian po chuan
minti boy lawania game chu kan khel ho donya year ho hian alo ti yona chuan ke pokatel ve du ti in lo phur le a fa pa year chuan engtil nge pate hian ka minga sha zok le ti in lo ngai twa mina le shian po game khel tur kalin mina chuan an game khel tur chu shilin kan ke hi phwar du na ngai do na shiomi ti chu mi shil don ya ti in an ke chu phwar zoma an bula po an fa te pahni chu an lo om ve a an ni po an ken phwar ve tho shian chuan ama chu atluk lo na na kwa turin ati a ti chuan game chu an chana an kal an kya nga yona le year te po chu an lo kal ve zela an hlim tlang hle no pangtela chuan anu apa man moru in chak don lawania ti in an ma a chuan an tlan ve zela chuti an kal chu mina chuan tui bua a mu wang chuan shian chu film kuro ti in ama zok chuan akia tinat pha a dingin an bula thu thleng chu apot na ya an ke phwarna chu an phel a chuti ra tinge ana em a hanti mina chuan tui bua kha ka muwa itluang ti ka hlau sia a hanti chuan an host po aron thlenga ani po chuan kan thiam lawani e kan lo ti fai tok lawani ati a shian chuan lo hauzek a chan pa mo yu chu kawin local la han en te ti in ani po aron tlan phewat no pangte po an local vevat anui cha em ti in an local ve lai la ya a chan pa mo yu chu doctor ni in a ke te chu en saka chutia no pang pa ni an local chu alo nui ifa te mo lo ni ya ati yona zok chuan anu he pa hi lom washroom ma kan to kha ani hian lom min lo ti ding ati a masi ani hi chu pa atan kan du lo alo ti year po chuan ke pon ka du lo ke chuan Mr Tang hi ka du sok alo ti yona po chuan ke pon ka du sok una pa nen po hian anin anga alo ti year chuan aril ru te chuan pate nen hian kanin ang si a afa te kan ni thei mai ngem te ru in DNA test nei thei dan kamamo do na ni pate chaw alo kal ve le apui na ka di lang ti in alo nui ver vera shian chuan engi ake chu an a hanti moya chuan a serious waklo ti hian vurin depse ni ni rese adam mayang ti in lo shil shian chuan ole ka shwai ho photang cheu ti in kalantum chu host khan lo ti dinga an hon tur te ber le ki falo keng he hi min lak sak sham ro ti in ape a an ni pon lom dewin an la ve mai chutia in an thleng tur chu an ma a no pangpa ni chu kalin an thil don te chu a that zia an lo soi vela an hnunga shian te po lo kalin shian ne na chuan ni chin khan ikuti so ti ka muwa an re ngutang ina dam doi ka neya ka peyang che local koi zok la ati a ani po chuan lo nial shan lo chuti an apartment an lu tur chu pate chaw lo thleng ve chia no pangte chuan an lo kawat ani po an lampan chuan alo tlana anin kwa mina chuan e he chaw ilo kala te thu che chuan alo ti ani po in kalo lo ten kanau te te pani pian chamani si a hanti a alo nui ver ver shian chu muthutin ani hi a hanti mina chuan lo me shat vatin he hi kan boss ani hi Mr Tang kan company CEO alo ti a akia nga vakalin chibai turin akuta va phar chibai ke hi jaw shiya ka ni e a hanti mase ani chuan lo du ho lo shelo der makin mina ne na chuan hei midang an om to thawa ka kalange a hanti mase mina chuan hetai cheng ve tho sia a hanti ani chuan zan in chu heta ka hola wang ti in kalatum mina chuan namdoi kha noi the ngi lola ti in a cha a akal tabok athik ve dewani mel mina te po in chung lama an luta atuk office a chuan mina chuan a computer ra a log in thei tlat lawa abulami hanzola in ani chuan a thei si a tinge nyang le employee ID number i chulu diklowem ni atila in a diklap si a thopuinu chuan mi song va mu mai ta che ti in thu chu aron ta zoka song yon chu va mu in ani la chuan engei du alo ti a
boina han soi data enturin ka login theilawa a han ti chuan ani chuan I employee ID ka delete lom alo ti ani chuan engwangin alo ti songyan chuan helaya hian thok tu dik tak nilawin assistant lak mai mai inia chutiang data enten mundanga ilo the darta la apoi zo fik tu na sin ati mina chuan ka en nge ngai ni ka project khoya hian apoi mo ani a han ti chuan alo phaltat law mina chu a file the in ko ti thongo theilawang cctv a oma a han ti ya ani la in nangma min vo ni mai lom alo ti mina chuan ani chuan Mr. Tang khan mu mai nge ti in bai au chuan a chuak ta nge a Shian office kalin ani point enge ni ta alo ti wat mina chuan miss songin ka employee ID number a delete data engma ka en theilawa ka project ka ti theilaw ati a Shian chuan ani chuan miss song ne na lo siam le turin ka lo ti don ya a han ti ya o ti ya chan chuan kalmai a hantum ma se Shian chuan coding le in enge ke kha an nabana hospital a physical checkup turin ka shwayang che ati a ma se ani chuan angai lo shio kha doctor nya damdomin pe a ka zia tol tuk alo ti ya ani chuan I chwa huna mi song kha min hu turin lo shilang che ti in na cha a chhuak zui ta bok Songyan chuan va mu in Shian chuan engwangin nge chutia ati azota ani la chuan employee pa ngai po anni lawa alo ti ma se Shian chuan chupo ni se tu na project khoi hi apoi mo a ka du song ani chuan a ngitin ka da don ani a han ti chuan Songyan chuan ke po in ka ti ve cha ka sin tu na ati lai hi ti in alo soya Shian chuan I du chu hanjo vela ma se I chakherangem a shat law a ma a design ke enin ati chuan tuna chena mi song nuam hi I ti boy mo atan boy nei siam ani chuan he mun chang hian I chuak wangwangang tang company nin inzom na in nei to ngai lawang alo tia Songyan po chuan ole ka ti palani ka kalphota nge ti in a chhuaka a office a han pan tur chu non chu a design ve la tho puite nan lo en saka moyan ti zia ti an lo soi an lo fak le a an hnunga chang chuan Songyan chuan anal wak hi ka ring bik lawani ti in ama chuan alo phun ve a kan lo enang chu tu zok nge Shian nan apum don ti in akal office a chuan le tin design a copy tur chu en kwalin mina design te chu a han en kwal li a tha ati hle ama khan ka man lo cheya apoi khop mai I design hi kalo hole photange a han ti vela mina po chu a ho tur Shian nan lo kawin kara tanga ron chhuaka kalo thlang che I ke na sia ati ani chuan Mr. Tang angai lawanya taxi kala theilom alo ti a ma se nilowe ka omalom ka lo thlang che ti in kara chuan alu tange nge a an inan wa thlen chuan mina chuan lo lut la lo chuda che ti in a kawa pheikhok dan na a me ba pheikhok chu a han mu a ma se alu ta tho yona ron kalwatin uncle tang ti ron kawin aron kwa yer po ron kalin aron kawe nga la aril ruwa ero a chale mai DNA te sami tur asam lak na chan sa omdo ne ti in lo nui le ver lut phein non chuan lo chula thingpui ka lo sia mang che ti in aba sai ngal Shian po no pangbula kalin an toys fel lo en pui chutia thila siam lai chuan mi song I pasala omrem chang na nge ati a ani chuan ko pasal mo alo ti Shian chuan manza na mi kha ani lawem ni alo ti nomnam chuan o ani churam danga omdeu ber china alo ti a athil siam nen chuan phein he hi in ro ti in ani po intify lok tur chuan room lam chu apan na yer chuan uncle tang karil chama biscuit min lak pui thengem alo ti ani chuan de reng mai khongi om kalo la kang cheu ati a ma se yer chuan nilowe keiman kalo la ang min pom la alo ti a ti chuan ain pom ti ra chwarlam apan puya kalata minda chuk theyang patetang a han ti a chutia a chuk tir pa chuan yer chuan a toy skara asam te tangin a potha a
hrian pawh chuan lo ner sakin anna alo ti yuer chuan kati palutuk pate alo ti vata mase ani chuan a holutuk samtlem te ba ka ni hlainem alo ti a nom nom pawh run chhuakin enge ni ta alo ti vat yona chuan alo soi vata yuer pawh chuan alo shil pate tang hne na ngai dam dir ro le alo ti a adir ve mai doorbell ria chuan nom chuan pava en ange ti in nakal hriau lo ni in hrian pawh chuan a run hmu a chutia hrian a awm ani ti a han hmu chuan nom chuan alo soi fia vat boss hian min lo thla a alo ti a hrian le hrio te chu anin mil hmel vak lo hle a anin mel no lo hle kakal phot ange ti a han soi chuan hria chuan relo te tal om le la a han ti a mase ani chuan angai lo ve ti in a chhuaka a chhuak tur pawh anin mel rum dun hle